September ni 27 Thawhṭanni Beirual Thupui Kanaan Hmeichhe Fanu Tihdam Bible chang chhiar tur Chanchin Tha Mathaia ziak bung 15 chang 21 atanga 28. Tin, Isua chu chuta ta chu a chhuak a, Tura leh Sidon bialah a kal ta a. Tin, ngai teh, chung rama ta chu Kanaan hmeichhe pakhat a lo chhuak a, Lalpa, Davida fapa, mi khawngaih rawh, ka fanu ramhuaiin a man tlat a ni, tiin a au a. Ani erawh chuan, Kam khat maiin a chhang lo. Tin, a zirtirte chuan, Kan hnungah a au a au si a, kaltir mai ta che, tiin an rawn ngen a. Ani erawh chuan, Israel hnam bera an bo hnenah lo chuan tirh ka ni lo ve, a ti a, a chhang a. Nimahsela, hmeichhia chu a lo kal a, Lalpa, mi pui rawh a, tiin chibai a buk a. Tin, ani chuan, Fate chhang laksak a, uite hnena paih chu a mawi lo ve, a ti a, a chhang a. Ani chuan, Lalpa nih zawng a ni a, nimahsela, uite pawhin an pu dawhkan ata chhang nawi tla chu an ei thin alawm, a ti a. Chu veleh Isua chuan a hnenah, Hmeichhia, i rin a nasa em mai, i duh ang takin i chungah awm rawh se, a ti a, a chhang a. Tichuan, a fanu chu chumia chinah chuan a lo dam ta a. A bu chhung thu lo chhiar ila, Kanaan hmeichhe fanu tihdam thu hi chanchin tha ziaktu pahnih Mathaia leh Marka ten an ziak ve ve a, an ziah dan erawh a inang chiah lo. Isua rawngbawlna hi Palestina ramah a thang nasa em em tawh a, damlo te a tihdam avang leh thil mak tam tak a tih avangin mipuiin an bawr nasa em em a, a zirtirte nena fianrial pawh nei thei lo khawpin mipuiin an bawr nasa tawh a ni. A hmelma ten a chhiatna tur zawngin an chang reng bawk a, Chuvangin Galili bial kalsanin Jentail ho chenna Tura leh Sidon bial lamah a kal ta daih a. Hahchawlhna hun pawh nei lo khawpa mipuiin an bawr buaina lakata inthiar filimin hahchawlh ve a mamawh tawh a ni ang. Mahse, chuti chung chuan a inthup thei si lo. Jentail ho chenna bialah pawh a tihdam rawngbawlna chanchin chu a thang nasa hle a, mipuiin an bawh huai huai tho a ni. Chutiang dinhmuna a awm mek lai chuan Jentail nu pakhat a fanu naupang ramhuai bawlhhlawh pai tihdam duh a lo kal a. Mathaia chuan Kanaan mi niin a sawi a, Marka hian Greek mi, pianna lamah chuan Suro-Foiniki a ni a ti a. Greek tawng chuan Foiniki mi, Suria rama cheng tihna a ni awm e. Juda-te aia hnam inthliarna ti nasa an awm chuang awm lo ve. Jentail chu an hmusit em em a, Jentail uicho an ti thin. Jentail te chu mi bawlhhlawha an ngaih avangin an ina luh leh anmahni deh pawh bawlhhlawhna ah an ngai a, an inah an lut duh lo. Jentail te tan chuan an huatthla la hle awm e. Marka ziah dan atang chuan he Kanaan hmeichhia hi Isua awmna inah a va lut a, a hmaah bawk khupin a fanu kawchhunga ramhuai hnawtchhuak turin a va ngen a ni. Jentail ina a luh pawh a bawlhhlawh a inngai khawp a, an ten si chuan Jentail mi tan Juda chehna ina luh chilh chu a huaisen thlak hle ang. Mathaia ziaka lan dan erawh chuan kawnga an kal laiin he Kanaan hmeichhia hian an hnung lam atangin a rawn au ni tur a ni. Isua'n chhang duh lovin a ngawihsan tlat a, zirtirten an han sawipui ngial pawhin Israel hnam beram bo hnenah lo chuan tirh ka ni lo ve, a lo ti tlat a. Mathaia hian Judate tan a ziak nia ngaih a ni a, Juda rilru mil zawngin a ziak deuh pawh a ni thei ang. Mathaia ziak danah hian Isua chhanna hi Juda mi ni lo tan chuan a beidawn thlak hle. Tin, Lalpa mipui rawh tia chibai a rawn buk ngial pawhin fate chhang laksak a, Uite hnena paih chu a mawi lo ve, tiin mawi lo takin a lo chhang a ni. He thu-ah hian ngaihdan hrang hrang a awm a, hetiang hian. He thu-ah hian ngaihdan hrang hrang a awm a, hetiang hian. Pakhatna, Lal Isua hian Judate rilru tawmpuiin Jentail-te hi a hmusitin a ten ve tak tak a ni ang. Ui tih tawngkam pawh hi a hmang ve tak tak a ni ang. Pahnihna, A zirtirten hnam inthliarna rilru an pu tih a hriat avangin an ngaihthiam tur zawngin a sawi a ni ang. Pathumna, he Kanaan hmeichhia hian a rin tak tak leh tak tak lo fiah nan hetiang tawngkam hi a hmang mai a ni ang. Palina, Jentail mi nih vanga heti em em a tawngkam mawi lo hmanga chhan chu Isua sawi dan tak tak a ni lovang. Chanchin tha ziaktuten an hnam rilru kha Isua tih angin an ziak ve mai a ni ang. Fate a tih hi Juda te an ni a, Uite a tih hi Jentail te an ni. Rabbi ho chuan Jentail te chu uicho an ti a, mahse heta Isua tawngkam tak hi chu khawlai ui sawina tawngkam ni lovin inchhunga duat taka ui an vulh sawina tawngkam a ni. Hetiang taka chhanna na a dawng chung pawhin Kanaan nu chuan Lalpa nih zawng a ni a, nimahsela uite pawhin an pu dawhkan ata chhang nawi tla chu an ei thin alawm a la ti fan a. Chuti taka rinna nasa leh ngenngawl a nih takah chuan Lal Isua pawhin a duh ang chu a tihsak lo thei ta bik lo. Hmeichhia, i rin a nasa em mai, i duh ang takin i chungah awm rawh se, a ti ta nghal a ni. Chanchin tha Luka ziak bung 11 chang riatah chuan Lal Isua'n, Ka ti a che u, a thian a nih avangin thovin a va pe lo na a, a dil ngut ngut avangin thovin a duh zat apiang a va pe ang. A ti ang deuh kha he Kanaan nu chungah hian a takin a thlentir nghal a ni. Mamawhna nasa lutuk chuan hmuhsitna leh hnuaichhiahna pawh pawisa phal lovin a tawn tlang zawk a ni. Tunlaiah mi thenkhatin chhuan lam ho te te siam a, Kohhrana Pathian biak hona a kan tel duh lo hi Pathian kan mamawhna a nasat loh vang mai a ni thei angem? Manganna a nasat poh leh tanpuitu ngaih a zual a. Pasal tha in saikawlh hlauva tlanchhiat zet chu Sakei lam kan bawh ruak ruak mai a ni, an ti ang deuhin kan thil tawn a zirin kan chet dan a danglam thin. Pathian duhzawnga lungngaihna chuan chhandamna tura simna a thlen a, chu chu inchhir awm loh tak a ni. Pathian duhzawnga lungngaihna chuan chhandamna tura simna a thlen a, chu chu inchhir awm loh tak a ni. Tih ang khan Pathian chhandamna kan chan phahna tur a nih phawt chuan lungngaihna nasa zawk pawh kan tan malsawmna a ni thei. Sawiho tur tarlante hi han chhiar leh ila, Pakhatna, Pathian hnena beidawng lova tawngtai reng pawimawh zia sawi ni se. Pahnihna, he Kanaan hmeichhia ang taka inngaitlawma Lal Isua pan hlawk zia sawi ni se.